Kumsang Kazakwa Somnga Pali September Nilia Khan Santiago Airlines Flight 5132 HN West Germany Changin Porto Alegre Brazil Panina Thok Chuaka Atho Chua Changarai Vaklawa Chuan Atlantic Tuipui Chung Antho Lain Anbepop Thei Talovani Abaulen Tawang Wanga Anzon Yel Point Thomri Vaing Maum Lova Flight 513 Bawchanga Kumsam Thum Pangana Vel October ni Sompani Sangkhazakwa Somriat Pakua Khan Porto Alegre Chuan He Thona Flight 513 hi Passenger Somriat Pariat Le Thoktu Palinen Aron Trumle Tatlat Maya Mase Thona Khalto Captain Miguel Victor Kari Ho Chuan Anwai Chuan Ro Rovek Anloni Toni Engtiaron Trumle Thenge Hania Kumsam Thum Panga Chung Khan Khoyangian Thangbo Ti Chu Zona Lian Takani Tu Main Chana Dak Anshia Silo Wangin Inrin Siak Mai Lo Chu Ti Thei Om Talovani Anupui Shia Rengnan Konga Sial Indian History Hian Lalrau Pui Sa Jahanan Anupui Mumtaz Shia Rengnan In Moile Rau Pui Takmai Tas Mahala Saktho Kan Shacheu Ome Darat Manji hi Bihar State Gelar Khua Kumsang Khazakwa Somthum Pali Akhana Pianga Rol Tarani Chantirin Suasua Rongbol Vein Anina Chuasana Danbat Lungal Theikura Kumsari Zeta Thonuin Anin Lama Atlet Leni Naupante Tachanga Anupui Tura Anlau Hualto Falguni Devi Chu Nupuya Ne Abeseya Mase Falguni Pa Hian Natho Nelo Tlangwal Pasaran Nengot Kha Alorem Tilek Lawa Hunrei Vaklo Nua Anin Nei Tathawani Dasrat Chuan Gelar Tlangbula Na Thok Thina Kumsang Khazakwa Somruka Khan Falguni Chuan Anfa Panina Turpain An Nei Trep Totin Ni Khatchu Apasal Nathona Muna Chuncho Ava Petor Chu Gelar Tlang Pangkong Mumalwak Lawa Akallai Chon Akira Piala Alum Tawak Maini Dasrat Hian Anupui Chu Alum Tia Shemai Lawa Chulai Munalo Ommi Pakhat Chuan Aron Riltani Dasrat Chuan Anupui Rai Puar Chau Thisenina Abual Nuai Chu Pomin Kilometer Samsaria La Damdoin Apan Puitani Anunna Chu Chhan Lo Mase Vanei Thak Takin Apum Chunganau Te Chu Dam Takin Na Chuak Le Tani Anupui Thina Chuan Angong Maya Zana Ain Ngai Tuangut Ngutrenga Afa Te Chu Achung Te Kutada Anupui Che Sualna Kong Tlang Pang Lungmuna Chuan Kong Tha Siala Tumtani Tubole Cheni Ringut Mangin Kong Sial Na Chu Atranta Ko Chunga Mi Te Chuan Chu Na Hau Tak Chu Atha Kantiin Bansan Turin Anthlem Na Sahlea Mase Anupui Che Sualna Chuan Aril Ru Chu Alua Ne Mawangin Achun Zom Lui Zela Kumsang Khazakwa Somruk Pakata Khan Bihar State Munchen Khatchu Kokhengin Atibuai Thutmaya Dasra Te Chung Ko Anbuai Lea Mase Apain Khopuya Luta Afat Enkol Turati Po Chuan Anial Fit Hachak Maya Aril Ruwa Chuan Anupui Che Sualna Kong Mul Chu Alian Berani Kumsang Khazakwa Somsari Panga Indira Gandhi Prime Minister Ani Lai Khan National Emergency Ponania Indira Hian Bihar Tloin Dasrat Hian Thalo Lakpui Nge Ni Chua Thala Keng Chuan Rel Riket Mantur Cheng Somni Pone Lo in Delhi Apan Ve Tatok Maya Rel Ticket Ane Lo Wangin Kong Laka Ansuk Tira Ke in Delhi Thenga Kala Delhi A Hian Kong Sian Tur Sen Saudila Indira Gandhi Mu Atumani An Thalak Dun Akeng Yal Chung Point Mu Chu Anlo Phal Saklova Beidongin Bihar Akir Le Tani An Khua Kile Nuai Hian Kong Sial Bok Chu Chunzum Le Ta Kumsam Ni Pani Vel Tubole Cheni Nena Be Nuin Kong Chu Asial Tlang Taru Maya He Kong Hian Atrile Wazirganj Block in Kar Kong Galur Paltlang Tu Chuna Satakina Titoya He Khoin Kar Kong Kilometer Somnga Panga Zeta Thoini Thin Chu Kilometer Somni Lai Titoin KM Som Panga Chau Alonitani He Kong Sial Hi Mitarza Soma Senia Mizawin Leitan Kantiang Hinin Tlang Lung Khokrok Chu Atan Tlangani Kong Zau Zong Hi Fit Som Thun Niin
a ko pang san zong hi fit som ni panga nia anu pui ria reng na chu atan ha thlak hle ma se a hming chelna le midang tan mal somna halo ni ta ni akum te lo tam chho zela kum sang ni som pasari august ni som pasari khan kum som sari pathum mi ni in aims new delhi a phing kan sarina boral ta ni bihar sarkar chuan state funeral in athla liam ngatani konga sial lai tang toin a hming lama mountain man ani mountain man anti thin nge nge a he kong sial hi bihar sarkarin kum sang ni som pakhata khan dasrat manji pat te na hming an huwa nge nge ni anupui thi nei na a ngong e ma wang le a hria reng na na kong sial ni ma se he kong hi kem som li la ya ti to ya kem som panga chau aloni ta ka wangin midang te tan mal som na ni pha ta bokani anna police valia thil mak thleng sandi ko phanti mun hian chanchin hinga khop maya chung zinga pakhat chu jerom chanchin hi ni tun thleng hian jerom kha tunge ni tirle khoya tanga local nge ni ti soi thei anla tlat lowa kum sang kha zaria somruk palia khan dikbi neklama tangin ram dang long lian locala awaw kama tanga fit zawela hla ading lu maya chu long chuan eng thil tak chu ti tum ni mo ti in mitam takidan thli renga alandana po longpa ngai lo takania tun main khatiang long kha tu man anla mongai lo bani longa chuang thela chuan longa tanga chhuwa zai reng chuan real box si lowa makti takin mi then khat chuan kho thim thlengin chu long chuan thira khuaina thim hnan ta ka chuan mu thei ani talowa atuk zinga anvain le chuan alo om to lowa chutianga akal bole tak de ya chuan thei ngil anu jui vele tamai bokani ma se tu khat chu welcome nai taka khosa thin martin albright chu atu vera adak bau maya longdang lam takan hmuna bul welcome a chuan mu anei tatlat mai le atira chuan aran nung chi khat si lemo ati dewa ma se sil zongani hau silo hria chian tum chuna thlir wanga a hria chian thei tak silowa chuan a hmun nge ya envi atum ta ni aba mu chian meu chuan akir le rang kher maya papakhat tu ti po hriat ngai lo a ke khing nia a khup noilam zong bung ve ve hi lungpui bula alo tloreng mai hi lo nia a thuam hno tang ngai ruat chuan mi khosa thei thokhat tak tur chu ni ma se tunge ni ti hria theina tur chu a thuam hno mi chu ti chia sak vek ani thung sia mu theom chhun chu a kiang maya tui botol le chang tlem te om chu ni tunge ni tia anzo chuan fiamang lo hian jerom ti chuna changa chu ahminga niang tia an kohlen chu ahminga niang tia an kohlen tak na chan po nia jerom chu tunge nia khoya tang lo kal nge ti chu tu hriat thei ani talowa ake bungtela chu doctor thiam takina anzai sakni om takina lang tlat maya waw kama chuan engwanga hnu chiange ani tak mai ti chu zona tam berania ake chu anzaina po chu alarei lutuk lo ni na lang bok longliana chuang te khan mipui hmu lo line zan thim ve le a khan waw kama andanga ankal santa ni nan ring ringot mai ni longlian la kha khoya tanga lo kal nge engram long nge ti hriat ani lo ba ka longbanga engma ain ziak bok si lo wa amak tatul tut mai jerom chu awa chhar tu pa albright chuan aum puita a hoi herle thuam hno tangin mi wan tlang chunglamani ti hriat hle maya minun ngui tak chi nia bia ka hria ma se atong du lo tlat thina ni thil poimo ti tura an hril te hi ti du mi lo changa nei thina albright a phanu kumsomo pa chu angaina ve tlat mai thung a phanuina wa nai to chuan alo hlim sang zel thina khai diat in khakria hriat hlawero chuan a chi ai vek zela albright chung koin rei takanom pui hnuin sendi ko phatangin medagan lama midangin anom pui ve ta thunga jerom chu atong ngai lowa chutiang chuan anun chu mangrala kumsang kha jakwa song pahnia khan aboral ve ta ni indona hmuna thil thleng mak angel in lar he thil thleng hi kan hre fur to mai theye ma se hre to le la hre lo tan
angai nomna amakna te hi angai reng thowa in ngai thadon te ang indo pui pakhatna wanglai taka battle of mons anti mai muna German sipai British sipai te ale thumvel zeta antam hne chunga antolle duai duai mai kha thilmak takani London Evening News ina talan dana chuan British Expeditionary Force chu German sipain an norbet lat maya British sipai te chiai takanom lain angel aroin lar tatlat mai ni angel te chu German le British sipai te inkara chuan anon tla zepta German ho chuan maktiin omzenei lek lovin antollet phata nin an soyani rampani sipai te in bena mun hi France ram chunga ania kumsang khaja ko sompali August thla khani he thil thleng hi September thla London Evening News ina aron talan lai po hian British sipai te po France rama hian an lo nge nge ni Evening News ina atalan mai baka kumsang khaja ko sompanga khan Bristol khopuya Clifton munapui thiam fanu chuan he thu hi British sipai officer pakhat nena changa checham mewa adon thu chanchin bua ron tar lang ve bok sipai officer soidana chuan Battle of Monsa chuan an chana chaw hle maya tolke lo thei ani lo wangin an tol hret hreta German sipai sakor chung chuang rualin aron nor hum mai bok an sipai te tran mun tur chu an lo mel ruk an sipai te tran mun tura an lo mel ruk la chu German sipai ten an lo makhal zel boxia nongdama chua chu anin be sei lo hle ni ma se thil mak tak mai lo thlengta German sipai sakor chung chuang rontlan hum tenen anin kara chuan angel rual hi anon tla zepa German sakor te chuan an hlau ema wangin mule malpo ni lovin arem lam hoin an lim kwal tawak wak mai ni he thil hi British sipai pastor pakhat Raven CM Chavas chuan British Brigadier General le anoi officer hena tangna hreve bok hetianga angel rual rain lar hun chung hi minute somni velania German sipai point British sipai annor be tlatto mumal nei lawa phili to chu anin kara sipai rual tam lutuk anolan thuta wanga an bozingam lo thuan soi ve tho boka British sipai te ro chon sipai pakhat ma anolan bel lo thule an mu lo thuan soi ve thung an kara chon British sipai te angel rual an muwa German sipai ten sipai rual tam tak an mu ve thung tina ni ber chu thil mak ve tak ro chu Battle of Mons muna thil thleng hi a hlim chhona sipai officer te hian an ti ba kin an soi du lova mita muangin tu man an soi thadu lova sipai thachakna manga be ani lo wangin an promotion chung changa har satnan to pha an hlau ni an soi ani ma se Battle of Mons atanga sipai lo kirte chuan an thil ton mak tak chu an soi huai loi si ani Mons muna hian thil mak thleng om ngei ti alan na chu British sipai mai ni lo German sipai te point an mu ve tlat mai hi ni engpo ni se he muna angel nge sipai rual tam takarain la ringot mai hi British sipai te tan malsomna mak tak niin anim pha chu ani ta phot mai e thlain sipai nunna chhan him indo pui pakhat na hun lai thawa khan British sipai officer William Spake le ho te chu tren cha antom thap maya anma zona chuan mel ma chu aron chet lo te malak dan tur sang ruwa manate nein ain ral ring hle maya hemizan hian thla ena wangin malam po thui takan mu the ni boruak re rui mai noi malaman thireng lai chuan an malu ka chuan mishing hlim thla war si hi chiang em ron lang lol maya thlasang ninge an riata wangin makan ti hle maya chu hlim thla chuan sipai ho chu zai zirin ron beta an mazona nimbuk zau angreng tak om chu ko qualin ti fai ru ti ni om takin zai zirin ashila anin reng la chon boru ka tham ral le ta ni atu ka khobar vele officer William achana ho te chu an trans malama nimbuk zau angreng tak chu film khur takin chek tir ta chu nimbuk noya chuan kalkong lui angreng to tak hi lo oma ma se nimina botla to wangin bokwak lo chuna kal thelo wani chu kong hluya chon ral thuam chi sang vom pu bom thlengin alo om chu maya dar ka re lo te hnu puak mai tura kam thlap te po lo om nge ni
phim khur takin an seng hoi ta hloma ama jana khan thlain ron rilo se chuan an chil puak nu langa bom kam sa te po apua bel ngei dona an nun nai na tuar nge yang le ma se maktak main thlain ron chan him ta hlau zo kani kum sang kha zakwa somsari pakwa khan nu pakhat helen chuan jingdar nga bela chuan anu o hria anu tenen hian in thenom chi an ni anu chuan kongka ron kikin helen yomem kongka milo honla aron tia heleni chuan anu o ti hria na mulai chu thoba kongka chowa hon ngalani anu chuan helen enga tinge ni chin lok khan kan kongka kik chungin ron ko waka hatia heleni chuan kalokal reng lo tuna miron kowa ka thau chi alom ati ve tla thung anu chuan kongkai ron kika min ko wangin karon thau chuaka ilet le dai sia ka moreng che lo mati ve thung chutianga anin biak reng lai chuan heleni nu che nai na chuan erong bola gas chu apuak dur maya ina om se chuan apoi thuing utang le afanu damlai thlain a chan him ani berang chu